Min ngai thatu te chibai ule tunchuma chuan Arabian Nights episode somsari pangana kan ngai tha ang Arabian Nights letling to PL lian dinga tunchuma kan ngai thak tur hi episode masa kan ngai thak tak Abdullah bin Fazil ale a unaute chanchin chunzom na chenni na ani episode masa khan lalpa Harun al-Rashidan Abdullah bin Fazila basora optu chu a uipa pani nena Baghdada kala an chanchin shil turin ako thule Abdullah bin Fazilan a chanchin asoi chan thu te kan ngai thla a kami chunzom na kha tunchuma kan ngai thak tur yani azan zakwa somriat palina a chuan shahraza ti chuan soizom le in olal ropui ka shiat dan chuan Abdullah bin Fazila chuan azin pui tele a unaw pahni te hna chuan ka kalna lama chuan local ve ni ula chu hetiang hi in la ve teu mai tur atia ma se an ni chuan kalve ma ila lalpa omna mun chu kan kal thleng ve ngam chuang lowang an tia ka unaw te hna chuan kan vai van nei na tur khop karon hone kati a ti chuan ka thil hon chu munlia ka chepa ka unaw te pahni le long ho tu le keima ta turin ka chep sanga chia hlo le longpu te ta tur po ka siam shan sak ve buka ka unaw te ti lo chu kan lom tlang hle a ma se an ni chu an lom chuang lova an mit ngorangin min mel vela an hena chuan unaw te u indu tok ka pelo che uni in ka sia ma se unaw kan ni a keni kara danglam na om hleinem ka ta chu in ta ani vek thowa ka thi po in ka ro khom tu tur in ni ka ti a ka thlem ngat ngata lalfanu chu longa ka swai lu ta pindana ka da a chuta chuan ei tur te ka pe a ka unaw de nen chuan kan ti ti a an ni chuan unaw pa sonula mel thatak mai so engtin nge iti don anti a kein basora kan thlen vele robui takanei ka tum ka ti a pakhat zok chuan unaw pa henula hi a mel tha em maya kangai zong tlat maya nei ka du a min pe tamai che atia pakhat chuan ke pu in ka du a min pe la ka nei mayang ati boka ke chuan unaw te u ka nei turin thu kan thlung fel diam to a atu zok zok nena po pe che u ila ka intiam na ka bo chhia ti na ani dona ka neyang che ka ti awang chawa local du ani bok engtin nge ke lo midangin an nei theyang nangnin in ngai zon ayana sa in ka ngai zonga atu hne na ma ka pe theilowang ma se him taka basora kan thlen chuan basora khopuya nula mel thaber ber pani kan zon sakang chewa ka paisa in an man te po kan pe anga kan vai in zan khata nupui kan nei rol don nia ma se he nula hi chu ka chan pual ani a ti boy lo mai ro uk ka tia an ngoya an lung oi mai emo ka tia basora panchuan kan kal zela eile in tur chu nula hne na ka pe zela a omna pindana tang chuan alo chuak ngai haulova ke po chu ka unaw te kianga kamuwa chutiang chuan ni somli chung kan kala atopa chuan basora khopui mel kan hupha a kan lom hle a ka unaw te kianga chuan thlamuang takin kamu a ma se kamutui lai chu pakhatin ka ke amana pakhatin ka bana amana an nula du pheng chuan tuyamin nam thlak an lo tum ni in an hena chuan unaw te u engtizia a hetia ti nge in ni katia an ni chuan iswal khopa kan nula du lai nei tuma tuifin ria ta kan pai don che an ti a longa tang chuan min the chuak ta a Abdullah chuan ui pahni lam chu hoin adika nulom ni unaw te u atia an ni chuan adik ti entirnan an lu an kuna lalpa chuan makati hleya rin omna ho tu pa tuifin ria ta min han pai chuan kapila ma se kalang chuak le a savalian pui mai mishing tia zet hi alobira min mana borwa ka min thlo puya kathidanga kamit kan men le chuan in ro pui tak mai banlian pui pui ne ya hian min ngata achunga te chuan lunglu an zepin milem moi tak tak te an ziaka pindan chunga chuan nula rual hi an oma an kut ngatin an dinga
an zinga chuan thutthleng rangka chak sena siam tuikep lungle lunglua chei chunga nula pakhat hi thuam hnunal em mai in bel hian a thu a konga chuan kong shen poisa a leizo lo tur khopanal a shenga alua chuan lunglu chei moi a khim boka min thlo puitu sawa chu a in thinga nula mel thataka alo changa ngun taka kan thlek chuan chu sawa nula alo changta chu tlanga rul pui laka ta ka chan him kha ani ti ka sheta a thuttlenga nula thu chuan a hnena chuan inga tinge he mi hi iron shruai atia ani chuan kanu ani hi jin nula ho laka kamwal phona tur min hlia khu tu ani e atia ka hnena chuan tunge kani isya em atia kein shelo katia ani chuan chutiang khatiang tlanga rul puin min pong swal kha ania rul pui kha ithatta ani kha atia ke chuan rulvar chau kha ka musi a katia ani chuan rulvar kha kania lom ma se jan lalpa lal sen fanu kania ka ming chu saida I ania so ta thu so kanu ania a ming chu mubaraka I ani lal sen nu pui ani rul pui min beitu kha lal dum khon bol darfila ania tum khat chu min muwa min ngai zonga min nei tumin ka pa adila ma se ka pa chuan nang khon bol mel chia hian lal fanu te nei itum ngam mo atia ani kha athin rima kapa el sen nan shim shim po min ti mual pho atum ta a ka kalna apia nga min zuya kanule patinen hian anin dona sa a kapa hian a hne hlei theilova a hne don ta emoti khopa a chep tum te hian atal chuak le zela kapa po in ti ngaina a she tawak lova pian mang chi sang sanga ka changkwala ni tin hian kalandan ka in thak zela ma se aron in thak ve zela ramdanga han kalila karima tangin min chui zel boxi a katan chuan nin takani atopa rula ka changa tlanga khan ka kala ani kharul puya aron changa min uma min mana keila thei to pin ka tang ve boka ma se min ching chawa ka chunga alon me ka adu ang min ti puya tuma ma se ilo kala lungini vom hlumta ani kha chuta kanina pa nga ya ka changle a inhena ka inlara ilaka bat ka nei ka tita ani kha ti chuani unaw ten an phia ruk che a tuipuya an pai che khan ka lo tlana ka chan chuak che a choi moi ve che hi ka bat ani e ati a lalnu hena chuan kanu ka thiang hlimna min ven him sak tu hi choi moi ro khai atia lalnu chuan ka hena kan lo lo ma che ithil ti hian choi moi a phu ani e ati a thuam hnoron la turin ati a chu thuam hno chu poisa khura poisa tengut lo phei chuan a leizo kher lowang lunglu le lungman tamin an chei moya lalpa hena shwai ro min ti le ta a lal ro rel na hmuna min shwai le a lalpa chulal thutthlenga alo thua marits le ama veng tu te an lo om boka ama ka hmu chuan alunglu in bel na salutuk chuan kamita tivai hiala ma se ama chu alo thova akianga million ho po chu andinga chibai min buka za takin min dong songa athil nei thatak tak min pe a ho te hena chuan ka fanu hena shwailet le ta ula aron shwaina lama ada kirle donnia atia ti chuan min shwailet le a ani chuan karo sum tenen chuan min thlo puya chutiang chu ka chunga thil thendan ani a longho tu pa ve thung kha chu katlari chuan ati hara enge longa tangin tlata atia ka unaw te chuan an om an chuma an tapa oi kan unaw pa kan chanta longsira zuna tuma atlapalta ani kha anti a ti chuan ka bungrua chu anin chu a ma se nula chungchanga anin hiala keima chantura sin anti ve ve a an in ngok anin tau atalangin an unaw pa tuya tlareng reng chu min she changlova min sun heklo chutia an omlai chuan ngaite saida I chuan longchhuata min ngatta a sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan zakwa somriat pangana a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ropui ka shia dan chuan Abdullah bin Fazila chuan soizom zelin chutia an omlai chuan ngai te saida I chuan longchhuata min ngata ka unauten min han hmu chuan min kwa a lom om takin an oma unaw pa engtin nge I om kan ron ngai to khop che asin anti a saida I chuan ama hingain mangai ni ula tuifin ria ta in pai lawang tuna hian in thi dan tura du thlang ro atita a amana ti hlum mai atuma ma se an ni chuan unaw pa I chan kan ngai ani
anti a ke chu ka in rola iza omna mingin ka unaw te hi zong thatlul lo turin ka nge na che ka ti a ani chuan hetiang mi phia ruk mang hi ka that don ani ati tlata ma se ke chuan zaidam takin ka thlema atopa chuan ilung oina ka that lovanga ma se ka doi thungang atia ti chuan tuifin riat tui chu nova achung khata tongsiat lo engemo achama mishing mel ang hi pulovin ui mel lo puto ro u atia tui chuan a thea I mu ang hian uya an lo chang ta ngal ani hi atia ui pahni hne na chuan unaw te u ka soi dikem ti ina zota anni chuan dike ti na ni ngei tur hian an lu an lo bu a Abdullah avek chuan nula chuan longa chuang te hne na chuan hei Abdullah bin Fazila hi ka unaw pa ani ti lo sia ula ni tinin voi ni emo voi khat emo ka tlo zi anga athuin oilo emo in lo hnia lemo in kut emo in lei emo a in lo ti nat vai chuan hemi te ang hian uya ka chantir veang chewa in thi ni thlengin hetiang mel pu hian in om mayang atia an vai chuan nula ichhia hlo te kan nia kan vai hian atir ko te kan ni a athu chu kan oi zelang anti a chuba ka nula chuan ka hne na chuan basora I thlen huna ibung ro hi andik vekla kimlawa omphot chuan min shilla karon lak sak zelang chia alo la ruan om vai chuan uya ka chanti rang ibung roi chin fel vele ui hi angong kol wala thuthleng bana thlungin anma ni chawini omtir don nia chu chau ni lovin zan tin zan laya an hnena kalin an pahnih hian thidang khopini vua anga chutianga iti lo zana piang chuan kalau kalanga karon hrual shepang che a chumi zo a an mani po ka ching shepang atia ke chuan ole katia nula vek chuan basora I thlen ma lo chu hrui zenin thlungro atia ti chuan ui chu an ngonga ka hlinga longmula chuan ka thlunga nula chuan min kalsanta a atuka chuan basora khopui kan luta sumdong te chu chibai min buk turin an lo kala pakhat chuan ka unaw te chanchin min zota ui mel an han mu chuan e khai he ui pahni hi engtin nge ti don ti in min zota ke chuan kalkonga ka nei ani a karon shwai ho ani hi ka ti a ka unaw ti an ni ti shelovin ui chu an nui mai maya in ka thlen chuan ui pahni chu pindana ka da a chumi zan chong ka bung ro hon phor le chep thareng rengin ka buaya sumdong hola chu chibai min buk tum an lo lang ve reng box sinen ka buai dewa wang chuan ui po chu ka volova khaidia tin ka thlung heklo kamu ve tamaya ma se lalsen fanu saida ichu alo kala ui pahni hi an ngonga khaidia ta thlungin vozia ro ka ti che ani lom ni atia min mana vuak na shui shwala phora min hlap shepa ka thidang ta hiala chumi zo chuan ka unaw te omna a min shwaya thilek lek khopina va vole ta a ka hnena chuan khatiang khan an pahnih hian zan tin voro I vuak lo zana piangin karon vuang che atia ke chuan nula naktuka an ngonga khaidia tin ka thlunganga zana ka vua anga zantin ka vua ange ka ti a akal bole ta a zingkhua alo war chuan an ngonga khaidia ta hlin chu kangai poimo ta khopa rangka chak chermi hena kalin rangka chak khaidia cher turin ka ti a an ngonga ngongkul ka vua buka ti chuan zana lo thlen chuan ka vota ngala chu al abasa fa pa pathumna lal alma dia lalai ni a anena chuan thilpek te ka pe a basora optua min siam ta nge nge a chutiang chuan engemaw chen ka omnu chuan karil ru in tuna zong nula thinrim po kha are to ang chu katia zan khat chu uivolo chuan ka oma nula chu alo kala min han votak tak mai chu kadam chungin ka theingil le to lowang chuta tang chuan vo in thleng hian zan khat po volowin ka om talo reng renga alma dia athi nu chuan nang hian lal thut thleng iron lo a basora optua chuan nang po in min da ngit le ta ani he kumsom pahnih chung khan ui pahnih hi ka vozia an laka ngaidam kadilin eile in tur ka pezia abu ishaka lolan ma lo hi chuan thil omdan hi tu ma dangin an shelova ani hian a shelta che ani hei imitsa angin kalokala kan chanchin chu chuti chu ani e atita a lalpa chuan makati khopa Abdullah anena chuan ani tuna hian I unaw ten I chunga an thil swal ti chu ingaidam to em atia ani chuan dik tuk chuan tun kumsom pahnih chunga zantina ka vuak awang hian kein ka ngaidam na ain an ngaidam na hi ka mamo zo kani atia lalpa chuan Abdullah
an chho a mishinga an lo chan le theina tur ka ngai tu anga indam chung zongin unaw angin in mangai takin in om to don nia nangin ingai dam ang bokin an ni po in an ngai dam ve ang che tuna zong iria nalama hole photla zan in chu volovin omla naktu ka chuan engthil thalo ma athleng lawang atia Abdullah chuan kalalpa zan khat po ka vuak lo chuan saida ichu alo kalanga min vole anga vuak tlak ti sa po ka puto si lo atia lalpa chuan lausu lekha ka je sakang che alo kal le chuan lekha chu ipe anga a chhiara wanga azwa che chuan atana tha ani maya ka thuwa oilo ero chuan in vuak tir le po maila I unaw te chu zan khat I vuak thei ngil le ta anga ngain twar ve maila chutiang te ani a ka thuwa hnial ta ani chuan rin omna ho tu pa kani ange yin ka chang let ve molang atia ti chuan lekha azia ka a mingnem na zungbuni na chara Abdullah anena chuna pe a Abdullah saida I alo kal le chuan anena mishing te chunga ro rel tu lal chuan ka unaw te hi voto lo turin min shila hele kha hi inena pek turin azia ka chebai abuk che ani ilo ti anga lekha hi ipe anga engma hlau su ang che atia a unaw te vo hau lo tur chuan a intiam tir tatlata Abdullah a chuan uite chu ashwaya a chen na hmuna akal puya aril ru in zan in hian minron vole ta se lalpa chuan jin lalfano chu eng tin takti angmo ma se zan in chu ka unaw te hi ka volovanga thok khat na reng chu vuak twar han huam le phot mai te ang atia achang le lalpa chuan engthil ro pui tak emo tlo chan nei lo se ka unaw te volo tur hian min tilawang te atia a chen na hmuna aluta a ui ngong or chu a hlipa al abasa fa pa pangana lalpa chuan nangma ni chan chhuana tur thu asoya kangai dam ta a cheu pathian in remati chuan zan in hian in chhuwa kang chuwangin hlim takin omro u atia chungthu an hriat chuan lomin an hnar an tum dat data chutila chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in all ro pui ka hriat dan chuan Abdullah bin Fazila chuan a unaw te hna chuan zan in zong hlim takin omro u atia chu thu an hriat chuan lomin an hnar an tuma akete an noka ama a inpha hniam ni ve om takin an langa zanre ai hun thlengin an ma ni chu achula ei turan ron chhop chuan uite chu thove turina ti a an thu a chothleng khat an zen hota a midang te chuan chutia uine na chu ei hota chu makti in ka ang phua win an thira a atange mo athluak abuai zo ta le engtit nge khon bol ai po achung nung basora khopui optu hian uite nen cho an kil tlan maile uite chu an thiang hlim lo te a shelovem ni an ti a chuan ei kham chuan Abdullah chuan akuta sila uite po chuan an ke malam an do chhuaka an silve a mutu te zong chuan makan ti a an nuya chu ei khama ui kut sil kan la mungai hau lo mai an ti a Abdullah akianga thutlenga chuan uite chu an thuve a tuma in engma an soingam lova chutiang chuan zan lai thleng an oma nidang te chu chin tirin ui chu mut muna chuan amut puya chia hlo te chuan akianga uite hi an move ani hi an tia chia hlo pakhat chuan choma a ei puite chuan mut puite chu aswal na om hleinem mi a om dan dik takani hi atia chutiang chu thil om dan ani lai chuan leya lo khichata saida ichu alo chhuaka Abdullah an engma angai to man ma chuan Abdullah engatinge zan ina iwak lova engatinge an ngong kolilak thak ka thu niali tumwanga hetia ti hi amni ini khonge uyiwak ai kan vote ang che atia ani chuan nula Davida fapa Solomon at ming nem na zungbun chalin min khongai la hetia ka ti na chan hi ka shilang chia chuta ilung oilo chuan idu angin min ti mai don nia atia ani chuan soita che atia ani chuan mishing te chunga ro rel tu rin omna ho tu pa lalpa Harun al Rashid chuan zan in chu volo turin chia min chamtira chibai abuk che a inena pek tur le kha po azia ka petur che in min ti ani rin omna ho tu pa thu chu zum ngei tur ani awangin ka votalova lekha chu han chiarla ithu thu ani mai atia saida ichon lekha chu ahonga
hetiang hian a chiar ta a zangai theile khongai thei ala pathian mingin mishing chunga ro rel tu Harun al Rashid a chuan lalsen fanu saida ichule kha athone hemi hian a unau te hi angai dama an chunga engma ti adu to lowa wangin kanin rem tira in rem to nuwa chuan in ti buai athiang to lova kan thu hi I oi lo chuan in du dan kan zombie lawang ma se kan thu in oi chuan in thu po kan oi ve ang chu wangin anma ni hitina to lo la kan thu hi oi mai ro izwa chuan ke po in ka zo ang chia ka thu in oi don chuan hemi te pahni in doina hi sut la naktuka mi pa ngai angin lo om ro se ma se I doi I sut lo chuan ke ma in ala chanpuina in ka su tang chule kha a chiar chuan saida I chuan Abdullah kapa hena lalpa thu chhuwa khi ka entir photanga man mo takin kalo kir le anga a chan na karon kengang atia chutia ti pa chuan leilama ko ka lei chu ain honga apil bova Abdullah chu lom ema ala chuan rin omna ho tu pa chu choi sang ro se atia saida I ve thung kha chu apa hena avakala thil omdan chu shilin lalpa le kha chu apea apa chuan le kha chu afopa alu chunga ada a chumi zo chuan a chiara afanu hena chuan ka fanu mishing chunga ro rel tu lal thope khi kan zom turani athu kan oi lo thiang lowang chuwangin kalla chumi te pani laka idoi chu sutin lalpa thupek angin ka chho a cheu watito lalpa chu athina rim chuan kan vai hian min ti chhevek mayang chuwangin kan tor zo lo tur hi chu chau chuak lo mai ro atia saida I chuan kapa lalpa chu kan chunga thinrim ta se kan chunga ingi ati thei ti ina zota apa chuan kan chunga hian thil ti thei che sang anei ani ama sabera chuan mishing ani awangin keini aina din mona sangzo ka adot le chuan puithiam ania apathum na a chuan tuk tin atong trai thina chuwang chuan khovel pasaria jin ho zong po in hlom khom se antina theilo kan chunga thinrim ta tak se jing tong trai na achamanga ama om zong chu satal tu ma abiram ang chau kan ni ang adu phei chuan kan omna mun chua sanin rampalai lenga cheng vek turin min ti theya chu kan ta na she om hle ang min ti chia ta tum chuan ke mani min in be tiranga kan chiat pha vekang athu kan oi lo chuan mein min halanga khoya ama tom himna kan hu zo lawang kan chunga hian chu tiang thu nei na chu aneya chu wangin kan chiat na tur thlen tuwa tang su la vakalin I doi chu wasut la rin omna ho tu pa chu iti thinrim lo shamang atia saida I chu akir le a apa tho soi chu asoya rin omna ho tu pa kut chu min han fo sak ula angai dam min han dil sak ro u atia nawala a tuina chung khata thu engemo achama tui chuan uite chu athe a uipian mangkal sanin mishing pian manglo pule ro u atia ti chuan doi chu asuta mishinga anlo changle ta a anni chu an unau pa ke bula chuan bokhupin akete an fopa angai damandila ani ero chuan min ngai dam zok ro u atia an unau pa chunga an thil lo ti to awang chuan anin chhir ema an tapa ani chuan an hnena lungkhopuya tanga kanupui ron hon kha engtin nge inti tak atia anni chuan setana thlemna awanga tuifin ria ta kan pai hnu che khan kanin kara buaina achhuaka meichia kha nupuya nei kan du ve a kanin hauna thute asiatin tuifin ria ta kan pai chati asia a apindana tangina lo chhuaka kan hnena minin chu su tuma ma in min nei don chuang lo ka pasal chu tuifin ria ta oma keipo in ka zui ve don atia chuti pa chon longa tangina zuang thla a athita ni antia Abdullah chuan chu zong martarin athi ani chu atia nasatakina chapa a unau te hena chuan kanupui min ti hlum sak chu in omdana thalo hle mai atia anni chuan kan lo sual ani ma se kan lalpa chuan kan sual na min ngai dama ala chuan ke ni min siam ma hian heng zong hi kan chunga thleng turin arwa man vek ani anti a Abdullah po chuan an ngai dam dil na chu apoma ma se saida I ero chuan an hena heng thil zong hi ichunga antia ingai da mangmo atia ani chuan ka farnu midang te chunga phubalak theina nei chunga la zo cheu tu tan chuan ala chuan loman abwa sa yasin atia
saida i chuan an laka inveng fem khur ro phia ruk mangan ni hi atia amang tha a akal santa a chuti lai chuan Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan zakwa somriat pasari na a chuan Shahraza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan fim khur turin saida i chuan Abdullah chu ashila akal santa a Abdullah chu chumizan chuan a unaw te kianga a oma atuka chuan a unaw te chu hamam inbol na huna atira thuam no poisa tam tak manin a thuam buka ei tura lama a unaw te nen chuan an eya a chia hlo te chuan a unaw te an ni ti an shia chuan chibai an buka Abdullah an hena chuan kan lalpa I unaw te nena inin hmule ta ka wangin ala chuan hlimna tam tak pe che ro se khoya ange tun ma khan an omchin an ti a ani chuan ui anga in hmu kha an ni e ngai sakna le tan ena tanga chwa tir tu chu fakinom ro se atia Abdullah a chuan a unaw te chulal paro rel na hmuna ashwaya al rashid a chukunin chibai an buka du sakna an hlana lalpa chuan Emir Abdullah local ti khai thil omdan min han shil te le atia ani chuan orin omna ho tu pa ka unaw te chu ka chen na hmuna ka shwai chuan an chwa dan tur isoya wang khan ka thla amwanga karel ruin lalte chuan an ti du chu an ti thei zela van lampoina chanpui chin ka ti a te chuan an ngong or ka hlipa chokan kil tlanga ka chia lo ten chu thilan hmu chuan mi a emomin ti a tange yani hi engtin nge basora optu khonbol ai po achung nung zok hian uite cho akil pui tak mai anti a kan ei bang te chu ei du lovin an paya ka atak thu chu an soya ma se ke chuan engtin ma ka chang lo ui pani kha ka unaw te an ni ti an shiat ve tlat lo wangani mutalo hun chuan muthil ka tuma ma se kanin rin man ma in leikha alo khichata saida I alo chuaka ka chunga athin rima ti in lalpa nena chuan saida ipa le saida I inkara thil thleng zong chu asoi veka a unaw te po uya tanga mishinga a chantir le dan te asoya atopa chuan ti chuan rin omna ho tu pa hei imma a heti hian kan omta ani hi atia lalpa chuan ena a unaw mel thatak tak pani te chu amua an nena chuan Abdullah ala chuan thil tha tam takin rul che ro se ka shiat phak lo ka chan thatna te po ka shiat phata e an nena chuan Abdullah ala chuan thil tha tam takin rul che ro se atia Abdullah unaw te chu tun ma a an swalna awang chuan a hawa an ni chuan lalma a chuan ngai damandila lalpa chuan in kut in vuan ula in ngai dam ton ro u atia Abdullah anena chuan o Abdullah I unaw te hinang ma chanpui tuwa siamla an laka fim khurang che atia an ni po an unaw pa thu oi taka om turin ashila thilpek tam tak apek nuwa basora lama kirle turin ashila Abdullah achuan unaw te nen chuan moi takle ro pui takin Baghdad khopui chu achwa sana basora alo thlendon chuan mi thale miliante an mani muak turin an lo chhuaka khopui te cheimoin ropui takin kong anzo a Abdullah chuan tangkarwa le rangka chakte avor dar chuaya mi te chuan a unaw te chu an ngai sakve hau lova chuwang chuan an thin lunga it signa alo luta mi inan choi moina sat po le an it signa sating maya Abdullah chuan a unaw te chu mei mel thade ude umaya pe a nitil re le chhia hlo somli lai a pe boka chu chau nilovin sakor somnga achi firngat apea an mani veng tu le rongbol saktu te an neya chhia te an nena lut turina ti a hlo te anei tira an nena chuan ka unaw te u nangni le ke ni kanin angringa danglam na kan omlo sang chuang kan omlova pathian le lalpa thu ti lova chuan in thupek chu ka thupe kani e ka omlo hlan emo ka omlai emo po in basora hian ro rel ula in thu chu thu ani ma se in thupe ka pianga midang te ne chia lo ula dikna ngaina ula atlo nga ye ring tu dik ne chia lo ula ti chuan lalpa ne na in chanchin thalo an soidon lo nia chutiang thila chuan nangni tan le ke ya tan mual phona ani tharum tho lo ula mi thil o zong in nei chuan ka ta lamai ula midang ta la su
ti ina unaw te chu thu thatin reng ashila thu thatin reng ashilin anlaka ui engma anei lova thei topin a choi sang boka ma se chu ti chungpo in an it sikin an holwa hloa atopa chuan ni khat chu a unaw te chu an mani chawa an omlain nasira chuan mansura nena unaw pa kan unaw te manro a hian engchen nge kan omdon sungdong mai sikha ram optu aloni ta a mana te takte kha alo thang lian ta a keni tan len ve na konga kolo ente akai zaweng tu a min da hi a chhia hlo a thu om tur kan ni ti namai anelom ni hetia adin mun a that chung chuan kan din mun asangin kan minga thave ngai lowang kan du ang hi kan mu the ngai lowang a hausakna hi kan kuta a theinan kan tha atula abung ro nei tur chuan kan ti hluma tul ni kan tha chuan aro sum le lung hlu le thil hlu dang zong zong hi kan nei vekanga kanin semdon nia te chuan lalpa hne na thil pek kan hlananga kufa optu ni na kan dilanga nangin kufa I opanga kein basora ka opdon nia te chuan din mun tha kan chang thei ve ve ang ma se chu tianga tur chuan he khovela ta kan da bo hi anga yani ati a mansura chuan isoi dike ma se engtin nge kan ti hlumang atia nasira chuan atu zok zok ina emohian inti hlimna kan bua sayanga chuta chuan kan som ve anga thadevin kan ti anga zankhoa in kan thut puyanga fiam thule thon thunga inomte kan soyanga chuta amutna tur kan bua sayanga chuta chuan amu hilanga amu thil huna chuan kan thut betanga kan rek hlumanga luya kan paidonia atuka chuan afarno million genia kha alo kala anena nang mishing mai hian enga tinge rin omna ho tupa hnena min hek kan hlawi emo iti ni mo ani cholalani po in ke ni po kan ni ve thawalom anung changa siam thatlo chuan arap thlak thei ang berin kan ti hlumang ma se kan ti hlum phodang che a rin omna ho tupa chuan eng chap nge ati thei kan sia ang chu aron tia chutia ti pa chuan amana leikaka alu pui tadaya keni chu tiang thil kan mu chuan kan thidanga kan lo har le chuan engtin nge a tak zel kan shelawani kan ti don nia lalpa hena thil dan chu kan shil anga ram opna thu chumin pemayang anhu dewa thil pek thatak kan pe anga kufa up kan dilanga atu zok zok emo hian basora kan opanga pakhat zokin kufa a opang atia mansura chuan unaw pa ithuron chu atha atia chuan tol tha chu an rem ti dun ta a nasira chuan unaw pa kania ka unaw pa mansura ne na kan lung oinan po kan ina ruai ron kil vete a chuan te po kan chuang ve che alom mi te po in Emir Abdullah a chuan a unaw pa nasira ina chowa eidon antidon sin atia Abdullah a chuan ni a unaw pa nangle ke chu danglam na kan omlova I in chu ka inalom atia a unaw pa mansura lam chu hoin I unaw pa nasira ina chuang kalin arwai chu kan va eidon lom ni atia mansura chuan te reng mai mase ka unaw pa nasira ina cho I ein nuwa ka ina arwai che veang ti I intiam zet lo chuan ka kalve lawang nasira chau hi I unaw pa ani hleinem ani lom na turi ngai to chuan ka lom na turpo ingai to ve turani atia Abdullah chuan acha alom nasira ina kan kalzo a chuan I ina kan kaldonia ka unaw pa in ve thawalom atia te chuan akuta fopa roi che na akal tur chuan in thla fela atuka chuan Abdullah chu asakura achuanga mansura nen million dang tenen chuan nasira ina chuan ankala midang tam tak nen chuan an thu a nasira chuan eitur aron chopa an ein an ina an hlim hle a chumi nu chuan thleng te chu an singa an kut te an selfaya chumi ni chu roi thele zu inin an mangliama hlim takin zan rei tak thlengin an ti a nasira le mansura chuan chanchen dang an soya Abdullah chuan angai thla a an pathum chau chuan buk te ya an oma midang te chu mundanga an oma thilmak tak le chanchen ngai nom tak an soi in zom zut maya Abdullah chu alo nguya amuta lo chuak ta ema chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa
azan le a chuan shahraza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan Abdullah chu angui to a amutte a chhuaka thutmut na hmuna chuan a kianga an muwa amu hilta ti an hriat chuan an thova an thut beta ani chu alo hara a oma chuan an lo thut ti amu chuan unaute u engtizia mai nge ni atia anni chuan I unaute kan ni lova I che dan moilo zia po kan hria I thi hi atulani antia angonga an reka ni khoshelova a thlengin an reka athia an ngaya an omna buk te hnuaya chuan luipuya oma luya chuan an paithla a ma se chauka atanga an thel pai charchin zong dolinu chuan an thel pai changin chulai hmuna chuan a omve chota chumini po chuan an roi che chuan thil che sang an paya zong dolinu chuan ni danga ei aya tama eya a chakhle renga Abdullah atlari asia chuan chutilama chuan atlana mishinga hmu chuan a hnungzanga aphura ralle lama akai puya waukama athil phur chu ada ta a zong dolinu in Abdullah ada na hmun chu khopuilun tak mayani a reilote ya zinwak mi arwalin an lokala luikama chu tiang mishing an han hmu chuan hei tuifon in mishinga ron vor chhuak ani hi anti a mirwang chu an en lai laya chung zinwak mi te ho tu putar chu pafel tak mai damdoi thiam le thil che sang thiam ani a engti ziange ni ta aron tia anni chuan hei mi pakhat tuya atla ni hi anti a chupa chu Abdullah omna a chuan alo kala an hena chuan chiante u heyala nung feya minei nung tak miza omle miro pui tak aniang athilo mai theiania atia te chuan puanin atuam luma meya a hema ni thum chung zet chu aboi puya alo har nu po chuan ala chaklo hleya chuti chung zong po chuan an zen kal zela wangin basora khopuya tanga ni somthum kal zet an lo thleng to a Persian ho omna khwa oz an lo thlenga chuta chuan khwalbu ka an chola Abdullah achu khuma an muta zan khwa in aroma midang te po an mu hlei theilova jing khwa alo war chuan khwalbuk nei tu chuan jin mi te ho tu pa hena chuan he idam lo ron shwai hi engti ziangi min timu thei hleinem atia an ho tu pa chuan konga ka charania tuya atla che palom theito pin ka en kola ma se a tha theilowani atia tirchia chuan Sheikh Rajiha inena kalpui ro atia anni chuan chumi chu tunge ni antia ani chuan kanjing a hian mei chethiang hlim mel thale mel fai tak mai Rajiha I a oma anena chuan dam lo zong kan shwaya anena zan khat an ria chuan atuka chuan dam varin an tho chuak thin atia zinmi ho tu pa chuan a omna min han ko mu te u atia tirchia chuan damlo chu han shwai ro atia te chuan Abdullah chu an ron shwaya tirchia chu akal masazela atopa chuan mi in ser rangte omna hmun an lo thlenga chuta chuan lom thu soina thil pek lan tu tam tak an hmua midang te po hlim takin an lo chuak zela tirchia chu avaluta puanzar omna an thlen chuan o Sheikh Rajiha hedam lo hi lo lu tirte atia ani chuan ron shwai lut ro atia tirchia chuan Abdullah anhena chuan ludro atia ani chu aluta me chethiang hlim mela hmu chuan lungkhopuya tanga anupui hon kha ani ti asia a ani po ina lo she ve boka chibaya lo buka ani po ina buk ve boka Abdullah chuan heta hian tunge shwai che atia ani chuan I unauten an pai thla che a minin chu ti ka hriat khan tuifin ria ta ka zuang luta ma se Sheikh Al-Khizar Abu Al-Abbas Khan min chara heta hian min shwaya damlo ti dam turin min da a khopuya son nat na neya piang chu Sheikh Rajiha inena kal ro seti intlang awa autira kanhena heta hian omrengla ipasal alo lakal mayang atia te chuan damlo zong an lo kala kalo zutin shiak te kalo hnoya atuka chuan andam tamai china ka chanchin hiram danga po athanga thilpek an ron kenga tuna chuan ka hausa to hle ani heta hian din hun sang tak ka chela miten ka chungta hi an du em ani atia ti chuan azut veya alo dam ta a zertop nia piang hian al khizara chu alo kal china Abdullah avakal ni tak chu ninga ni alo ni khera zan khwa alo thim chuan zanria te an eya al khizara local chu an nga ka alo kala Abdullah ahlal in basora khwa a chona shwaya chuta chuan da in akal santa a
zing khua alo var vele chuan Abdullah chuan lal in chu a en vela ama lal in nge yani ti asia a pon lama thoma sia da wangin awa hoi chuaka a unaw te chu an lo khai hluma chutianga an khai hlum na chan chu hetiang hi ani tikris luipuya Abdullah an painu khan an ni pani chu zinga an han thova chapchungin kan unaw pa kha Genia in kan unaw pa alabo antia lalpa hena thilpek an pe a thil omdan shilin basora opna andila ani chuan akova zonate alo zota an phuat chopsa angin do tan soya lalpa chu jin holaka chuan a thinrim ema zing khovar ma in jin nam ho zong zong akova ama a chuan an loadinga Abdullah achanchina zota engtin ma anti lo thu an soya achunga enge lo thleng kan shelo antia chuta saida ir lalsen fanu alo kala Abdullah a omdan dik tak chu aron shila lalpa chuan anni chu akaltira atuka chuan lalpa chuan nasira le mansura chu avuak tir shepa anin puang tange nge a lalpa chuan thinrim takin basora a shwai ula Abdullah alal in kota khailum ro u atita alo ni a Abdullah chuan a unaute an khai hlum ti a hmu chuan phum turin thu a pe a Baghdad lampanin lalpa hnena chuan a unaute thil ti dan chu abula tanga atop thlengin ashila anupuya hmu chhuwa le dan te po ashila al rashid chuan makati hle a thushe tu kovin in nei thuthlung a zia tira lung khopuya tanga Abdullah an nula aron shwaile Abdullah achu a in nei tira tichuan Abdullah atenu pa chu hlim takin basora a chuan an cheng ta ani